Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Zawhna in bul kan ṭan ang e. I chunga thil thleng zawng zawng vawiin ni thlengin i dam chhung atan enge tih i tum? I dam chhungin enge tih i tum zel? I duh anga thil a then loh avang khan i beidawng mai dawn em ni? Nge hmasawn zel i tum zawk dawn? Thil thleng tawh hnu i thlak danglam thei lo tih hria la, chu thutlukna chu vawiinah i siam dawn em? Tunah ti kher lo mah la, thil thleng tawh te theihnghilh tur khan nitin thutlukna i siam ziah a ngaih hmel tho. Chunga buai tawh lovin hmalam pan tum zawk tawh rawh. Ka rin dan chuan mi tam zawk hi kan khawtlang tana mi pawimawh, hna nei bik, biakina inkhawm thin, biak pawha nui sang chunga ka tha e ti thin te hi chhungril lamah nunna nei lo lungngaihna hniam ber tawk mek te an ni thei. Lungawi lohna te, an duh leh beisei anga thil a lo thlen loh vang te a ni thin. Ka ngaihdan chuan thil reng reng hi ngaiah kan nei hma lutuk a, buaina te pawh chingfel lawk lovin a chhan zawng mai loin ngaiah kan nei a, kan tuar tlang leh mai thin a nih hi. Vawiinah hian thuziak tha leh ngaihnawm tak tak hrilh cheu ka tum a, Isaka leh Davida chanchin a ni. An chanchin atanga kan hmuh chu thlem lungawi theih an ni lo tih hi a ni. Keini pawh chu chu kan dinhmun ve tho a ni. Kan hun kal tawhina natna min thlen te kha kan nihna angah kan pawm ta mai niin ka hria. Chu chu ka nihna a ni, mi lungngai, kehchhia leh beidawnna leh lungawi lohna tuar hrep tawh angin. Tunah chuan heng hi natna chhuak thar te pawh a nih duh hmel e. Kan hriat reng tur chu Isuain kan natna lai apiangah min tidam thei a ni tih hi nitin ni thar zel a ni. Channa hmun hi bul tan that lehna hmun a ni thei. In hriaim chu chu i nun hluia i thil neih tawh thin la let turin i kir thei tawh lo va, tuin nge i hma huna i thil neih tur hi a tha zawk lo ang tih sawi thei. Amen. Ka sawi nawm leh dawn. I thil tih sual tawh siam tha leh turin i kir leh thei tawh lo a ni mahna, in leichinna chhe tawh pawh i zawm thei lo a ni mai thei e. Nangmah tina tawh tu pawh i pumpelh thei lo, mi in i duh angin i chungah that an lo chhuah lo a ni thei e, i nu leh i pa hmangaihna pawh i la let thei hek lo. Ka nu in kar thum liam ta khan min boral san a, ka tan chuan thil chhinchhiah tlak tak a ni. Ka tet laia khuai khem ka ni a, ka nu in min chin fel pui lo avang khan kan inlei chinna hi a dik thei tawh lo a, ka enkawl a, ka theih tawp a tha chu ka chhuah ve. Mahse kan inkar a that phah tawh lem lo. Mi anga nu te an boral a, an rilru ngaihtuahna an put ang te kha kei chuan ka nei ve lem lo. Mahse chumi karah chuan keimahah thil danglam thleng a awm ta tlat a, chu chu nakinah pawh ka la sawi zel ang. Thinrimna ka nei ta a ni. Enge ka thinrim chhan? Ka nu vang a nih pawh khan ka hre lem lo. Tukin chu ka tho fuh lo a nih hi. Ka mut a fuh lo riau mai ka ti mai a. Mahse, mi zawng zawng chungah khan ka thin a rim tlat bawk si a. Hei hi in hria em? I nun hlui atanga i paih tawh thinrimna, pho lanna hun i neih ngai loh kha. Khawi hmunah emaw, engtik niah emaw chuan a rawn chhuak dawn tho tho a ni. Chumi avang chuan tu emaw in a tuar phah a ngaih phah ta a, chuvangin hetiang hi chu up beh chi a ni lo, in hmuam mup suh. Zan inah thil kan ching fel ang. Ka thuchah tur sawi lawk hi ka duh ngai lo a, mahse zanin chu kan khilai veng che u. Kan zir tur chu harsatna tlan chhiat san loh tih a ni. Tlan chhiat san lam hi chu ka hnehsawh zawng tak a ni a, thil tih tur ka peh hel pawh hian ka tlan chhia tihna a ni. Harsatna nei i hriat apiang hetah lo hruai ve la, Birmingham-a party nuam berah kan kal dawn a ni ti ang che. Kristian ni tura i sawm hmain zanriah tui tak kilpui phawt la, i thleng thlu thei thuai ang. Chutianga i tih chuan eng pawh tih a inhuam thei tawh dawn a ni. Ka nu, ka chan khan thil mak deuh mai chu kha tih laia ka awm dan kha ka hrethiam lo a ni. Ka pa in a hmain min lo boral san tawh a, ka unaupa neih chhun nen ka nu a awm lo leh chiah chu keimah ah hian Mi pangngai ina chhungkua inlaichinna tha an neih ang kha kumkhua in ka nei thei dawn lo tih a rawn chiang uar uar mai a ni. Lungngaihna in min rawn tuam tan ta a, mahse Pathian zarah he mi lungngaihna thlarau hi inhneh tir ka tum hauh lo. Ka nun hma lama ka thil lo tawn tawh te, nang ngei pawn thil chi hrang hrang in lo tawn tawh te, mi in an tih duh dahna che, i hnathawh rah vanga i chan ngei ngei tur an pek duh lohna che, I kaisanna tur an lo dan chah sak zawng zawng avang te, chuta chhapah i hna atanga an la ban phah che a, chu chu a fair lo i ti a ni. I chhungrilah khan aw ring takin, Hei hi chu a dik hlawl lo, tia a lo tih buaina che kha thil thleng ve tur reng a ni. Thinrim kha a awm a ni. Mi in an tih duh dah che chuan. Mahse chu chu i nun lo kal zel tura i chhawm tel ve zel a rem lo a ni. Eng pawh lo hlauh tawh mah ila, naktukah hun tha ka la nei thei a ni. Chu chu nangmah leh keiman kan tum ve ngai a ni. Diabola chu i hun lo kal zel turah chuan rorelna neih a rawn tum ang. Chu chu thlen tir hauh suh ang che. I hmelma kha i nun kaihruaitu atan hmang lo la, Pathian chauh thlang zawk ang che. Thlamuanna Pathian chu tunah kan zingah hian a awm reng a ni. Tichuan thlamuanna inpek chhawn theih dan hrang hrang kan zir dawn a ni. Thisen tlachhamin lo awm ta la, damdawi inah i kal chuan thisen an lo pek belh ngei ang che. Hetiang ang show hi TV ah pawh hmuhnawm ka tih chi a ni a, damlo an nei a, a thenin Chu chu a dik, chu chu a dik lo, an ti kual chiam a. An thil ti leh hmasak ber erawh chu thisen pek belh a ni. I hria em? Tukinah ngei pawn Pathian atanga chhuak thisen chu kan dawng a ni. Thisen tlachham, Kristian mi chak lo tak nih avanga Kristian nih lan kher ngai kan ti lo. Tukinah hian Thlarau Thianghlim damdawi inah kalin thlamuanna dawn kan duh tiin kan kal thei. Thlamuanna leh i chenpuina min pe chhawng rawh tiin chumi ti thei tur chuan Pathian hi kan bulah a awm tih kan rin a, nangmah puitu tur chein a awm a ni tih i rin a, mi chak lo leh tlak tlai lo anga nun te, mi lungngai leh khakna a khat, mahni inthiam lohna nun kha bansan la, nangmah ngawtin engmah i thlak danglam thei lo. Mahse Pathian atang chuan chakna leh thlamuana chu dil la, i hma hun pawh a eng vet vet lutuk tawh ang. Sunglass bun pawh i ngai tawh ngei ang le. Tun kara kan fakna hun hman tur hi a tam thei ang ber hip luh tum ang che. He pindan chhung Kristian mi vekin a luah khah hi thil tha inpek tawnna hmun tha tak niin ka hria. In ngaihdan chu ka hre lo a, kei chuan khawvel pawn lama hun hman aiin helai hmuna awm hi a tha zawk ka ti. Helaia inhmuhkhawm te hi kei chuan nuam ka ti a, biakina kal te hi thulh ka ui thin a ni. Hmun nuam tak hman nan tha ka ti hle a, thlarau thianghlim hriak thihna hmun atan boruak pawh a nuam tawk chiah. A bik takin i bula thu ten chumi hriak thihna chu an lo chan fuh theih phei chuan miin thil tih theihna hrang hrang kan nei a, tuna helai hmuna kan boruak chan ang apiang hi lawm takin pawm ang u. Mi pahnih pathum awmkhawmnaah chuan an zingah ka tel ve a ni, Isuan a ti. Tuna kan awmna hmun hi inkhelh thinna hmun a ni em? Kei chuan ka hre miah lo a. Tunah chuan infiamna hmun ni lovin Pathian chenna in a ni tawh a ni. Amen. Enge i nunah khan i tih zel dawn? Hma lam pana tlan chiah hi Pathianin hmanrua min pek a ni. Pathian remruatnaah chuan a let zawngin a tlan a tel ve lo a. Ding la, engmah ti suh tih pawh a tel lo. Hma lam pan chiah a ni. Luka bung kua changsawm nga leh pakua leh changsawm ruk hi lo en ila, tin midang hnenah mi zui rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan, Lalpa, ka pa mi vui tir zet rawh, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Mitthi in anmahni mitthi chu vui rawh se, hemi ka chhiar hian kan hmangaih thi ta te lam sawi ka tum lo a. Mahse, hemi thua Isua thusawi tam zawk, keini nunga la awm te tan hian kan hmangaih kal ta te ngai a, Hun zawng zawng khawh ral lo turin min duh a ni. Thu tha deuh mai inziak ka chhiar fuh chu i la nun chhung chuan nungdamin awm la, i thih hma chu thih tum suh a nia lawm. I la nun chhung chuan nungdamin awm la, i thih hma chuan thih tum suh. Vawiinah hian i nung ve tak tak tawh dawn a ni tiin thutlukna siam la. I thil hlauh tawh zawng zawng naah Pathianin a ru let leh che anga, i tuar tawh naah khan Pathianin A let tam takin mal a sawm dawn che ni. Isua erawh chuan a hnenah, Mitthi in anmahni mitthi chu vui rawh se, nang chuan Pathian ram thu va hril darh zawk rawh, a ti a. Tin, midang pawhin, Lalpa, ka zui ang che, amaherawh chu ka ina mite tawng thain mi thlah tir zet rawh, a ti a. Mi tam takin thil an tih zawh hnu chauhah Isua zui an duh hi a mak a ni. Helai hmuna lo kal zawng zawng te hi Isua ringtu vek in nih ka ring a. In pumpek turin enge i la nghah cheu? A then chu zirtawp tlaiah helai hmunah in awm avanga in pumpek in ni mai thei a. A then chu TV atanga lo thlirtu te pawh khan TV ah Joyce-i thusawi ka ngaithla ang a, ka duh chu a kim mai ang in ti mai thei. Engtikah nge i in pumpek ang? Kristian ka ni a, mahse Kristian tak tak ka nihna chu a la rei lo. Isua tana i hun pumpui pek leh Amah a inngah ri ngawt hi thil danglam tak a ni. Luka bung kua chang 62ah tin Isua'n a hnenah, Tu pawh lei lehna a kut nghata hnunglam en chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo, a ti a. Isua'n a hmangaih lo chu tihna ni lovin a ram thleng turin i hlutna kha a tawk zo em? Nge thil kal tawh i tih danglam theih loh vanga lungngai rengin i awm dawn? A chang chuan hei hi ka ngaihtuah thin. Lungngaihna chungchang thu han inzirtir hi chu a hlimawm zawk zawk bik lo a ni. Mahse chumi lungngaihna chuan rah tha a chhuah reng thei tih hi ka ring tlat a ni. A chang chuan kan chunga thil thleng vanga nat ngawih ngawih chang te kan nei ang a, chu chu kal pelh kan zir tur a ni. He khawvelah hian mi tam tak rilru lam fel lo an awm a, chumi avang chuan i rilru a dam lo tihna a ni chuang lo. Mahse ngui taka awm reng kha Pathian duh dan a ni lo a ni. Mi tam tak pawhin lungngaihna nasa tak an tuar mek ang tih ka ring a, enge a chhan an hriat kher loh pawh. Chumi avang chuan enge an tih zel dawn, counselling nge enge an hre bik lo. Mahse chumi chhana awm chhun chu i buaina leh i nun tichhetu Nimin lama i buaina vawiin lamah ken tel ching lo la, chin fel dan ngaihtuah hi chhana dik a ni. Enge i dam chhung atan i tih zel dawn tih kan zawt nawn leh tiang che. I buaina ching fel la, hma lam pan rawh. Hriat rengna tha neih hi a hlu a ni. Mahse i thil lo tih that tawh emaw? I chunga thil tha lo thleng tawh te kha chapo pui mai loin i nun kal zel a, thil tha tih zawm nan hmang zawk rawh. Ka thil tih than deuh kan hre ang che u. He Birmingham Conference hi lo zo tawh ta ang sela. Ka haw kawngah chuan Sacramento a conference awm leh tur ka ngaihtuah leh ngut ngut ang. Thil kal tawh avangin ka buai hman meuh lo. Conference ropui tak tak te ka lo nei tawh a, hlawhtling tak leh ropui tak tak te, India ah pawh crusade ropui tak keipawn ka ngaihtuahna Aw Lalpa, hemi aia ropui leh chuang tur a awm dawn a mi? Ka tih te an ni a, vawiinah ka thil tawn hi nimina mi aiin a tha zawk zel. A chhan chu nimina thil thleng kha chu ka hriat rengnaah chauh a awm tawh a, vawiin ni Lalpa min pekah hian ka nun hi nuam takin ka hmang ang. A tawpna ber tur ang zia zangin tuin nge hria ang? Zan inah pawh Isua a lo kal thut thei a, chuvang chuan vawiin ni hi ni tha tak a ni. Nuam takin hmang ang aw. Luka bung 70 chang 32 ah chuan Bible a chang tawi ber kan hmuh Isua a tap ta tih zawhah chang tawi dang Lota nupui hre reng rawh u tih hi a awm a. Lota nupui chanchin kha in hre tam em ka hre lo a, Sodom leh Gomorrah khua a awm an ni a, Pathianin an khua kha a hrem ta nih kha sualna leh bawlhhlawhna hrang hrang thlenna khawpui a ni a, Pathian khan tih chimit vek a tum a ni. Mahse Lota te chhungkua chiah chhanhim a tum a nih kha. Thupek mak tak mai, in tlan chhuah pawhin hnung lam hawi suh u tih hi a pe a ni. A nupui chu a hawi let a, chikhawnah a lo chang ta a. Keipawh chumi hmun chu ka tlawh ve tawh a, chikhawn ding pakhat Lota nupui a ni an tih pawh ka hmu a ni. A tak tak ni maw? Lungtum ding ang mai hi a ni a. Mi tam tak hi chutiang mi chu kan niin ka hria. Kan awmna ngaiah kan tang tlat a, hma lam pan tum tawh lem loin Hnung lam i hawi tlat chuan hma lam pan turin kawng i hmu thei lo vang. Hnung lam hawi reng tur ni ila chuan kan hnung lamah mit kan nei ang chu. Hma lamah ni lovin hnung lamah mit kan nei loh avangin en let a ngai tawh lo. Pathianin hma lam pen tur chauhin min duh a ni. Amen. Ni nuam tak a va ni em? Tin Lalpan Mosia hnenah chuan, Engvangin nge maw min auh le? Israel-a thlah te kal zel turin hrilh ta che. Engtik lai pawha lungawi lohna tur i zawn a, midang mawhpuh tur i zawn a, mahni inkhawngaihna nen i ṭah reng chuan Pathianin enge i ṭah chhan? Tho la, i buaina te kha thing thla vek la, hma lam pan rawh. A ti ngei ang. Israel fate pawh khan hun khirh tak an tawk a, an hmaah tuipui sen la inṭhen lo kha a awm a, chutih laiin Faroa sipai te an lo hnai zel si a, khatih lai khan chhuata thu chungin ṭah mai kha a chak awm ngawt ang. Kei pawh an zingah khan tel ve ni la chu ka phun chiar ve khawp ang le. Nizana ka sawi tawh ang khan a lai takah an awm a ni. Engkimah hian a tir a awm a, a tawp a awm a, tin a lai tak a awm bawk a ni. Mi tam zawk hi chu a lai takah in awm lai a ni a, sal tanna atangin zalenna chiah a ni. Pathianin a chhandam chiin a hmangaih bawk che a, chumi karah chuan in thlarau nun than chhoh zelna leh in nun danglam zelna leh Chu in thlarau nun Kristian tak tak ni tura a lo than chhoh zelna tur chuan i nun a lo laklawh zo ta a, nun laklawh deuha kan awm thin chhan hi a hmaa ka nun hnuiah ka let tawh lo a, ka nih tur ang ka la ni chiah bawk si lo, enge ka nihna chiah pawh ka hre lo e, ka hriat zawng chu ka na tih hi a ni. I let leh thei tawh si lo a, i kal hla ngam bawk si lo a, i natna nen i tang ta a ni. Chumi lai takah chuan Beidawnna leh peih tawh lohna in a lo tih buaina tur che in fimkhur hle rawh. A chang chuan chirh diakah motor tang ang hi ka teh khin ber a, in khua ah hian vur a tla tam thin em? Chumi vur tam tak karah chuan i tang tawh em? Ni lo. Awle, Birmingham-ah chuan vur a tla ve ngai lo a nih chu. Chirh diakah in tang tawh em? Chutah chuan in motor ke chu vrrrm! A chang chuan kan nunah pawh tan nghihna deuh tih ngaihna kan hriat miah lohnaah kan awm thin. Min ngaithla teh. I thil tih theih loh tur tih tum ṭal lo la, i thil tih theih tur nge nge chu tunah ṭan nghal rawh. Ka sawi chu in hria em? I tih theih loh tur chu ti suh. Min ngei tlat tu bulah min ngaina thut turin kan ti ngawt thei lo. Mahse hei erawh ka beisei ngam. Pathianin min duhsak anga keimah min hmangaih a, tha taka min ngaihsak theitu tur Pathian min pek hi a ni. Nangmah kalsana ngaihsak lo tu che leh hmangaihna chang hre lo tu che kha i thlak danglam thei lo. Mahse chumi avang chuan i nun a lo chhiat a, thinrim phah ai chuan midang nangmah i nihna ang ang a hmangaihna let hnih mai pawh ni lo, let thuma hmangaih tu tur che a pe ang che. Pathianin a ti thei a ni. Ka pasal Dave Mayer ka neih hma hian pasal dang pakhat kum nga lai mai ka neih ve hi a awm a, chu pa chuan min ti duh dah a, hmeichhe dang nen an fawr kual thin a, zan khat ka muhil chu kan inneih zung bun man tlawm tak ka kut atanga lak chhuah a tum mek chu ka man a ni. Hrala tan a lo ti chu niin tunkar chu tiang lam thawnthu hi ka hrilh zeuh zeuh dawn cheu a ni. New Mexico leh California a hnutchhiah ka nih dan te leh chenna in nei loa ka nun ka lo hman tawh dan te nen. Mahse, khami hunah khan ka tang reng lo a nia. Amen. A hmaa ka lo awm tawhna ni lovin tuna ka awmna zawk hi a ni. Chuvang chuan mi hian an harsatna tawh te hi khawvel aia lian ang ten an ngai a. Ka hrilh ang che u, mi tam tak hian chung zawng zawng chu hneh takin an lo pal tlang tawh a ni. Keini, helaia awm zawng zawng aia buaina nei tam zawk te pawn Chuti chung chuan nui sang chungin Diabola atanga lungngaihna thlarau sual Pathian atanga chhuak ni lo chu an lo hneh thei a ni. Tunah hian thlamuanna chu pek chhawnin kan awmin ka hria, dawng in awm tawh bawk. Pathianin Mosia hnenah chuan mipuite chu tap lovin hma lam pan rawh se a ti a, Mosia kha Pathian au chhuahna hmanrua a ni. Vawiinah hian kei pawh hi in tan Pathian au chhuahna hmanrua ka ni a, tap lovin Hma lam pan rawh u. Amen. Khawvel hmun hrang hrang atanga TV a lo en tu te, he thu hi tawng chi sawmsarih a lo ngaithla mek tu te u. Hei hi in hnena Pathian thuchhuak chu a ni. Tap lo ula, hma lam pan rawh u. Amen. Phuarna chu a inphelh tih ka hria a ni. Lungngaihna chhan tur tha tak i nei a ni mahna, rilru hrisel tak nen lo hmachhawn la, i nun kha lungngaihna thlarau nen hmang lul suh. Pathianin a theihnghilh tawh hi Keinin hre reng lo ila tih hi a va pawimawh tak em? I thil tih tawh leh i tih lem loh te, miin i chunga an tih te, an tihsak lem lo che pawh kha theihnghilh vek la. Isaia bung 43 chang 18 leh 19 kan en anga, he thu hi ka theihnghilh thei lo. Kan duh chuan kan thil tawn tawh te pawh kha kan hre reng thei. Ka pa in ka naupan laia min tih duh dahna te, ka nu leh ka chhungte dang pawn ka chunga thil thleng an hre reng chunga Min ngaihsak lem loh dan te kha ka duh chuan ka hre lui tlat thei. Mahse chumi chuan ka tan tangkaina a awm tawh lem lo. Ka nun zelna ah min pui lem lo a ni. Diabola hian kum tam tak min beih nan a la hmang reng a ni. Min tih buai tumin. Tun hma thil te chu hre reng suh ula, hmansang thil te chu ngaihtuah hek suh u. Ngai teh u, thil thar ka ti dawn e. Ngaihthlak a nuam ti rawh u. Ngai teh u, thil thar ka ti dawn e. Tuna pang hian a tiak ang chu chu in hre dawn lawm ni? Pathian hian thil thar min ruat sak vek a, mahse kan thil hlui neih te kan thlah phawt loh chuan thil thar kan nei thei dawn lo a ni. Rilru hrisel taka lungngaih leh lungngaihna thlarau tih in an lohna eng nge? A hmasa berah chuan lungngaihna kan tih chu Channa avanga kan rilru na taka hliam a awm hi a ni a, ka sawi tawh ang khan channa hmunah hian kan nun bul kan tan that leh theihna a ni. Tawpna hian bul tanna thar a rawn keng tel thin. Kawngka pakhat a inkhar laiin Pathian chuan a dang a lo hawng leh mek a, chumi hmu thei tur chuan rinna kan zawn a ngai a ni. Lungngaihna thlentu chu rilru hahna, tuarna leh beidawnna, lungngaihna chin fel dan hrisel taka kan hriat chu natna tuar inhuam hi a ni. Natna emaw min ti awm nuam lo thin tu chu kan ngaina ngai lo. Chumi pumpelh tur chuan hmanraw hrang hrang kan hmang a. Kum tam tak ka pa in min khuai khem a, a chip chiar chuan sawi lo mai ila. Ka tha lo hle a ni. A tawpah chuan tuman min pui dawn lo. Ka nu in min pui dawn lo. Ka hmelhriat te bulah ka harsatna ka sawi ten min pui duh lo. Mahse thil tum ka nei a, ka tuar chhuak dawn a ni tih hi. Puitu hmuh lohna hmunah chuan. Mahni ngawtin thuthlukna ka siam ta a, ka tuar dawn. Chumi ka tih chang chuan ka thlarau a chauh phah thung a, engkim mai kan nunte hi lem chan ang mai hian ka ngai a, engkim a tha lawm, Lalpa chu fak rawh u. Tumah ka mamawh hleinem, tu nge mamawh che tih ka ching a, chu chu a dik lo a ni. Tichuan ka tuar chhuak ang a, kum 18 ka tlin ve leh he in atang hian ka chhuak ang tih hi ka tum ber a ni. Ka ti ta reng bawk a, kum 18 ka tlin chuan ka chhuak ta a. Chu ka buaina chu tisa taka ka tlan chhiat san tak avang mai khan a reh tawh mai ka ring a, mahse a lo va ni lo chiang tak em, a chhan chu ka thinlungah a beh tlat avang a ni. Midang chungah ka chezia leh keimahnia ka inhmuh dan leh kawng engkimah a lang chhuak a, Dave-a nen kan innei a, a tawi zawngin sawi ila, Dave Meyer hi ka nun min thlak danglam tu a ni. I tawngtai khan i mi duh zawng tak dil lo la, mi dik tak i nunin a mamawh chu dil zawk ang che. I duh zawng chauh dil a i tawngtai chuan tawp nghal rawh. Chumi chauh chu dil suh. Lalpa, ka nunin a mamawh tak min pe rawh ti zawk ang che. Chu i mamawh tak chu i rin ang tak pawh a lo ni lo mai thei. Dave-a hian thlarau lamah chuan a chang sang a, min hmangaih thiam bawk a. Mahse a chang chuan hauh ka ngaih pawh a min zil hau mai thin mi a ni. Tichuan kan inneih tir lamah chuan kan inngeih bik vak lo a. Mahse kum sangkhat zakua 76 ah chuan thlarau thianghlimin ka nun min khawih danglam ta a ni. Pathian thu ngaihthlak lamah kan tangrual ta em em a, seminar ah te kal kha nuam kan ti a, zan khat chu kan seminar chhimna ah hian nu pakhatin thu a sawi a, chu nu chu khuaikhem a tawk ve tawh a, nawh chi zuar a chhuak ta, mahse tunah pasal neia a awm tawh dan te sawiin lehkhabu a ziah thu te a sawi tel bawk a, a thusawi chu ngaihthlak reng pawh ka duh lo, kalsawn vat vat a ina haw vat vat mai kha ka duh a ni, a chhan chu ka nun hlui min hriat chhuah tir a, chumi chuan min ti hrehawm a ni. Mahse tihdamna chang tawh tan chuan khatiang thusawi ngaihthlak vak khan a nat phah em em mai tawh chuang lova, Pathianin khang zawng zawng lakah a chhanhim tawh avangin a lawm zawk a ni. Amen. Tichuan banah chuan Dave-a chuan a lehkhabu chu min la lei sak ta deuh deuh a. Lehkhabu chu ka duh hlawl lo. Mahse min pe ta tho a. Keimahniin kan tana tha tur tihna chang kan hriat loh hi midang hmangin Pathianin min rawn hriat tir dawn tho tho a ni. Chuvang chuan miin entir nan ka lehkhabu hlui pakhat Kei leh ka ka lian tak tih an pek che chuan chhiar mai rawh. Kha ka lehkhabu hming kha thlak a ngai ta hial a, a chhan chu miin thil pek atana min pek khan an thinrim phah zel an tih vang a ni. Ni khat chu kha lehkhabu kha ka hmu ta a, ka la a, phek khatna atang ka chhiar ta a, chutah chuan a naupan lai chanchin chip chiar takin a inziak a, mahse ka nun nen khan a in an em avangin a duplicate zawk ang mai a ni. Chumi chuan min ti thinrim a, lehkhabu chu ka paih ta daih a, ring takin, Ka chhiar duh lo, tiin ka au ta chiam a. Kha lehkhabu ka chhiar tan chiah khan ka natna Pathianin min chin fel sak tura ka la pum pek thei loh kha min rawn phawrh chhuah sak ta a ni. Amen. Chumi lai tak chuan Thlarau Thianghlim chuan thu pakhat a hun ta tih min rawn hrilh a, thu ka zirtir hian Pathianin ka hun tawn dan mil zelin min hruai thin a ni. Chuvang chuan hei hi sawi ka duh a, hemi room a tu emaw berin a lo mamawh takin leh a bik takin TV a sang tam tak lo en tu te leh hmanraw dang hmanga lo en tu te tan Pathianin in tana vawiina thu a puan chhuah duh chu a hun ta tih hi a ni. Tlan chhe loa i buaina te chin fel a hun ta. Kan thil hmachhawn danah te hian khawvel mi taka Pathian tel loa tih kan tumna leh Ringtu kan nihna anga kan hmachhawn tum dan a inan lohna chu Pathian hre loa nangmah a hmachhawn i tum chuan i phur rit tak a ni dawn. Mahse Pathian telna leh Thlarau Thianghlim chu i kawng hruaitu a lo nih chuan amah chu thurawn petu, min thlamuantu a ni anga aman a hun a tih hunah tak a lo thleng ang. Pathianin a hun a tih vangin kha lehkhabu pawh kha ka kutah dah a ni. Engatinge kum nga kal tah khan min pek mai loh? Kum sawm hma lamah te khan a chhan chu hun a la tih loh vang a ni. Ka la inring lo a, ka la chak tawk lo a ni ti suh. Chuti lo chu ka pal tlang tur kha tunah pawh hian ka la pal tlang thei lo ang. Pal tlang dan chu pawm thiamna a ni a, tan chhiat san leh hriat lo der hi ni lovin chumi kan pawm thiam chuan kan na tel ngei ngei dawn tih hriat a tha bawk a ni. A ni alawm, chu chu a ni. Lungngaihna thawi damna kalkawng chu. Tichuan Pathianin thil mumal tak a lo duang sa a, thil lo thlen dana zir leh indawt dana zir te pawh aniang chu, chumi avang chuan i tuar chhuah theihna turin a lo rel fel a ni. Lungngaihna nasa tak a lo thlen thut hian kan lan chhuah tir dan hmasa ber chu mak tihna hi a ni a, ka awih thei lo. Kan motor ah te pawh thil thleng thut thei laka min vengtu tur kan vuah thin. Ka pasal pawn kan motor ah a vuah ve a ni. Kalkawnga kawng pawng lai deuh a lo awm pawhin kan chil tih pawh kan hre ngai miah lo. Mahse kei chu motor chhe ve tawh tak Kalkawng chhe deuha tlan pawhin ka insawh dawt dawt mai thin. Pathian hian keimahnia invenna tha mi, tha chi min dah sak a. Ka putea a boral khan ka nutei chu engmah ti thei loin nili vel lai a awm a, ka awih thei lo a ni. Ka awih thei hlawl lo, a awm tawh lo tih hi ka awih thei lo a ti a. Ka nun hlui chhe tak ka ngaihtuah let khan min hmangaih tura ka ngaihte khan ka tan an awm lo a ni. Ka hrethiam thei lo a ni. Engtin nge miin kha thil kha mi chungah a tih theih zawk thin? Mi tina tute kha an na ve in ka hria. Mi thenkhat tianga an awmna chhan nia ka rin chu an sual hrim hrim vang ni lovin an chhungrilah natna an tuar ve vang a ni ang a. Chumi chuan midang tihnat ve duhna a nei tir niin ka hria a. Chumi chu nang pawn i hriat thiam pui chuan i tan pawh ngaihdam an awlsam phah ngei ang. An thil tih ah khan mawh ka phur lo a, mahse ka lo sawn danah erawh mawh ka phur a ni. Tuna ka thusawi hi mi tam tak tan chuan ka duh zawng a ni lo. A kalpui tum dan hi ka duh lo, hmachhawn ka duh lo i ti mai thei. Mahse tuna i hmachhawn loh chuan i dam chhungin a ti buai ang che. Tunah tak hi chuan ka nun tilungngaitu ka neih ka hre lo a, mahse hemi hian min pui thin. Ka thinrim chang pawn hriatthiam dan min zirtir a, ka nu a boral a, ka lungngaih pawh khan enge thleng ka hrethiam chiah lo a, ka taksa chhunglam fel loh vang a nih te ka ring rum rum a, tichuan ka tawngtai ta a, tawngtaiah hian thil min hrilhfiah thin, enge keimah ah dik lo awm tiin ka tawngtai a, tichuan Pathianin ka thil hmuh tur chu min kawhhmuh ta a ni, chu chu hei hi a ni. Fanu ina a nu hnen atanga a dawn tur zawng zawng te kha ka dawng ve thei tawh dawn lo tih rawn ti chiang em em tu a nih avangin ka thinrim hi a lo ni a, tunge helai zingah in lo than chhohnaah harsatna nei leh buaina tawk ve awm che u? Mi thenkhat helaia awm ho te zinga mi pawh hian lungngaihna thlarau hian a lo chenchilh ve reng mai thei che a, Chu chu nangmah i nihna ti chiangtu atan pawh i lo ngai mai thei. Kei hi hliam tuar, tih duhdah leh na tuara tawk tar ber ka ni a, mahse engtikah mah tawk tar atan ka inphal ngai lo. I nihna chu Pathian fa a ni. Psalm number 27 na chang sawmah chuan ka nu leh ka pa chuan min kalsan ta si a, nimahsela Lalpa chuan min lo pawm ang. Mahse, ka lan chhuah tir danah khan ka lawm a ni. Ka thil tuar kha a dik lo a ni miah lo. Mahse ka up bet tlat chuan a dik lo zawk a ni. Ka hrilh ang che u. In lungngaihna thenkhat kha in paih chhuah then lo a, in chin fel vat lo a, thlamuanna in inpek chhawn tir vat loh chuan chumi chuan i thil tih tum zawng zawng leh i nunah ngei tur thlentu a ni ang. I nun kha a chhe vek ang tihna ni lovin i nihna tur ang tak tak i ni thei dawn lo tihna a ni. A nih tur anga a ni thei dawn lo tihna nih chu. Chinfel in tum chuan Diabola hian kan phal lo chungin thil min laksak thei lo. Keiman phalna ka pe a, a nghawng tur ka tuar ngam dawn te a nih loh chuan he kan ministry kan din tirh lam hian TV ah pek chhuah kan duh ve a, TV station pakhat hian inremna kan siam a, thil man to tak a ni. Kar khatah vawi khat min tih chhuah sak ve thin a, tichuan min entu an pung ve zel a, mahse chumi hmaa kan tih chu entu kan la neih hma khan pawisa kan dah kham ve a, chu pawisa chuan TV bill te an pe ve a, entu mihring kan nei tam ve tan vel lai tak chuan kan inremsiamna chu min tih tawp sak hmak mai a, ka rilru a na em em a ni. Kei he ministry a Tel thar ve mai hi ka ni a, kha TV station kha ka neih that ve ber a ni. Bul ka tan ve chiah a, engtin nge an tih theih zawk tiin ka vui ve a ni. A tirah chuan, Enga? tiin ka duh tawk mai a. Chumi zawhah chuan thinrimna a lo thleng a, Diabola laka i thinrim a, midang laka i thinrim bawk a, mahni chunga i thinrim bawk chuan enge tih theih ka neih tia inngaihtuahna nen Ka nutei pawh kha ka putea chungah khan a thinrim a ni. A boral san avang khan engati nge min thih san? Hemi thu hi mitthi bula sawi atan chuan a mak mai thei. Mahse, i rilru a nat lutuk vanga sawi i ni. Engtin nge ka chunga i tih theih zawk? A pawi miah lo i dinhmun thlir chuan. Mahse, a hnuah chuan Diabola laka thinrim chang ka nei a. Ka pa chungah pawh khan rei tak ka thinrim a ni. Mahse Diabola hi a awm tak tak a, kawr leh kekawr sen ha a Halloween chauha lo kal thin ni lovin, a thil tum ber chu mi tih chhiat a, an nunna laksak a ni. He Diabola hi a ni. Ka naupan laia hreawm taka min siamtu chu a bul tumtu ber a ni a, a chungah ka thinrim leh ta. Mahse Diabola chu i sawisa thei si lo a. Kut thlak a theih bawk si loh. Tichuan thuruk ka chhar ta. Rom bung 12 chang 21 ah sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Vawiinah hi chuan Diabolan ka naupan laia min tih hreawmna chu ka thungrul thei ta. Vawiinah chuan vanneihna ka nei ta. Mi heti zo zai hnenah hian tawng chi 70 a lungngaihna leh buaina an hneh theih dan tur hril theiin ka awm a ni. A va phur awm tak em! Vawiinah hian sual chu thatna in ka ngam ta a ni. Tuna ka tih ang hian in ti ve thei lo mai thei. Mahse hei hi hria ula, rilruna chunga pawna i chhuahna ah khan midang tan leh i thawhpuite tan malsawmna ni la, tichuan Diabola i thungrul thei ang. He thu hi Pathian thuruk ropui ber niin ka hria. Sual thungrulna tha ber chu thatna a hneh hi a ni. Chu aia damna famkim min petu leh lawmna min siamsak theitu an awm chuang lo. Mi chunga i thinrim avangin i nun hlauh tum lo la, i thlak danglam thei loh thil avang leh pek phei chuan i nun leh ka nun atan Pathian thil tha tak min ruat chak a ni. Deuteronomy bung 34 chang riatah, Tin Israela thlah te chuan Mosia chu Moab phaiah ni 30 an tang a. Tichuan Mosia sunna chahni te chu a lo tawp ta a, hei hi Pathian thuah chuan ngaihtuahna ti thui tu a ni. A chhan chu dan hnuaiah keini chu kan awm tawh lo a, ni 30 chhung chah tur tih leh hemi chhunga i buaina chinfel ngei ngei tur tih a awm tawh lo a ni. Mahse he thu chah hian mipuite chu ni 30 chhung chah a phal a, theih tawpa lungngaiin a awm thei a, chumi ni ni 30 a zawh chuan Pathianin hmalam pan turin a phut a ni. Thawnthu ka hriat pakhat chu a kim chang takin ka hre tawh lo na a, ka sawi buai em lo ang chu maw. Ram hnuaia hnam pakhat chengte chanchin a ni a, missionary pakhat a va kal nghe nghe a, thil pakhat an va hmuh chhuah chu chulaia chengte chu thil tam takah lungawi lohna tur an ngah a, an thenawm mite pawhin an lo rawk tawh a ni tih an hria a, mahse mi hlim thei tak mai an lo ni a, mi chungah pawh an thinrim chuang lo, mahse thil pakhat chin tha lo an lo nei a, in te pakhat hi an nei a, chutah chuan lungngaihna emaw, mitthi an nei emaw, mi in an lo rawk chang pawhin an va lut mai thin a, ka chungah thil tha lo thleng ang ta se ka va lut anga, tichuan ka natna te chu hlain ka va sa chhuak dawn a ni. Ka thinrim lutuk ka tuar thei tawh lo ang, ka mittui pawh a hul zo dawn lo, ni khat pawh ka tuar thei tawh lo ang. Ka thinrim lutuk hi mi va hnek mai ka duh tih kha hlain an sa chhuak thin tihna nih chu. Thil thleng tak tak a nia aw. Chumi chuan chuti ang chuan an inpeih thawl thin a ni. An natna lan chhuah tir nan an hmang thin a ni. An dam chian hma chu an ti thin. Chumi in te atang chuan an lo chhuak a, an nun ngaiah an let leh mai thin. I natna thup suh tih kha TV station kan chan hnu khan ka tan chuan kawng thar min kawh hmuh tu a ni a, chumi zawng zawng thlen hnuah chuan biak inah ka inkhawm a, thawhlawm hun a lo ni a, a khawn chuan ka bul a lo thleng tep tiin Pathian chuan TV station kha hlan tel rawh a rawn ti a, ka rilruin ka hlan ta a. Pathian chuanin ka thil pek chungah chuan malsawmna min pe let thei tih ka hria ni. Diabola hnena pek ai chuan Pathian hnena peka rah tha a chhuah kha ka duh zawk a ni. Min pawmpui em? Naupang te ka ni ve hman lo. Nun nuam taka hman dan kha ka thiam har a ni. A chhan chu naupang te ni a nun kha ka nei hman lo a ni. Puitling hrisel tak chhungah hian naupang mi ze hrisel tak a awm tur a ni. A awm loh chuan mi puitling satliah i ni mai. Inchhaih te, rilru zangkhai te leh nun nuam nihna a bo anga hnathawh leh mawhphurhna hlirin a lo hmuak mai ang che. Kan naupanna min ruksak avang khan lungngai takin ka awm thei a, mahse Lalpa hnenah ka hlana ka naupan lai nun mumal lo tak kha ka hlana che thil tha ah min chhuahsak rawh tiin. Tichuan kum 71 naah ka naupang tha leh ta ni. Tukinah hian nuam ka tihzia mai chu thlarau thianghlimin a tihdam che chuan mi in a thil an laksak tawh che pawh kha a lak let sak ang chenga Krista ah chuan mi thar i lo ni tawh ang. Hei hi vawiina ka zir chhuah chu a ni. Kha TV station bawk khan min lo be leh a, a bula kir leh turin kar khatah vawi khat ni tawh loin nitin hun min pek tur thu leh hmun nghet min pek tur thu an intiam a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Khawhar turin mahnia awm kher a ngai lo. Khawvela mi lungngai ber te hian an chheh velah hian thian tam tak an nei a, i bulah mi tam tak an awm thei e, mahse an duh chu an tan enge i tihsak ve theih tih ringawt an ngaihtuah chuan mi lungngai ber i ni tho ang. Tin nangmah in awm mah la, i khua a har kher lo thei. Khawharna mi mal taka awm vang a ni kher lo. Khawvelah mi khawhar tam tak an awm leh a, helaia local zingah pawh in awm mai thei. I chhungrilah khan thil kim lo, hriatthiam duhna, thlamuan duhna leh mihring puite nena inlaichinna tha nei duhna te i nei thei. Mittinin thian tha tak kan mamawh theuh a, chhungkaw inlaichinna tha te kan mamawh theuh a ni. Mahse heng zawng zawng hi kan nei thei kher lo tih hi kan hre chiang mai awm e. Kei chuan Bible hi inlaichinna lam lehkhabu tha tak niin ka hria a, a chhan chu tiang lam hi chhiartu an tam em em a ni. Inlaichinna hi chi thum a awm a, Pathian nena inlaichinna, midang nena kan inlaichinna leh a pawimawh ber mahni nena inlaichinna, nangmah leh nangmah inkarah khan inlaichinna a awm em i hria em? Mahni kara Inleichinna tha i nei loh chuan midang nena inleichinna a fuh thei chuang lo ang. Chu chu i lo la ngaihtuah ngai miah lo maithei. Mahse a pawimawh ber tih hria la. Khawhar lo tur hian ka ngaihdanah chuan thil pahnih kan neih a ngai a awm a. Pakhat chu Pathian chu kan bulah a awm reng tih hriat hi a ni. I hriat hnu vek tho a ni. Anih chuan engtikah mah ka kalsan lo ang che anga ka thlahthlam lo ang che tiin min tiam a. A chang chuan ka tana pawimawh tur ka hriat chian loh thin avang a ni. Vawiinah chuan thil tam tak ka ngaihtuah a, ka ngaihsak phut em em mai thil a tam tawh bawk si a, ka tana tangkai tur ka ngaihsak hman lo a, ka tana tangkai miah lo turah ka inham buai leh a, kar hnih liam ta a Pathian hnena ka tawngtaina chu Lalpa hriatthiam theihna min pe rawh tiin a chhan chu Pathian hian engtik lai pawhin thil min tihsak a, mahse kan hmu thiam lo thin. Pathianin min awmpui a, vantirhkoh te nena kan bulah a awm reng tih hi kan inhrilh nawn fo a ngai a ni. Ti hian i ngaihtuah mai thei. Pathian chu ka bulah a awm tih ka hria a, mahse, thil han sawipui emaw, han titipui turin ka hmu thei si lo. Tawngna chang chauh i hria a, ngaihthlak i thiam leh si lo. Vawi tam tak Pathian hi zawhna ka zawt thin. Chumi chhanna chu Bible chhung thu-ah ka hmu leh thin. Nangmah nia inthudawn kha a chhanna a awm a ni. Chumi chu Thlarau Thianghlimin i mamawh changin a hriat chhuah tir thin ang che. Pathian nena inlaichinna tha hi chawlhnia kar khata vawi khat inkhawm ringawt avanga awm thei a ni lova, tuna ka thusawi tak kha Pastor-in lo hre lo hram se. Biakina inkhawm ringawt hi kan ngai pawimawh thin a, nitina Pathian hnena kan let dun theihna hi kan thlahthlam leh thin a ni. Biakina kan inkhawm chhan chu midangte nena lungrual taka Pathian kan biak ho theihna a nih vang a ni. Chu inkhawmnaah chuan Pathian kan fak a, midangte nen inlaichinna tha kan siam thin. Mahse nitin Pathian nena kan len dun theihna ni a tam zawk a, thawh tan, thawh leh nilai, nilai thawh tan, zirtawp, inrinni leh chawlhni, nilengin Pathianin a awmpui reng che a ni. Amaherawh chu zawn kher a ngai lo. Ringtu tha i nih chuan nangmah ah a nung a, chu aia inhnaih leh zualna chu a awm thei lo a ni. I taksa chhungah thazam zawng zawngah Pathian a awm a, kei pawh chu chu ka inhrilh nawn fo thin. Pathian ka bulah a awm tih hi ka kalna hmun apiangah Pathian ka bulah a awm. Bible chhiar lai emaw, inkhawm lai leh tawngtai lai chauhin ka bulah a awm lo, ka bazar lai thlengin min awmpui a ni. Hallelujah! Thil thianghlim leh khawvel thil hi kan thliar hrang tur a ni lo tih hi ka hre chhuak har lutuk a. Dik tak chuan Pathian hian amah kan biakna hmanrua chiah hi a ngai pawimawh ber lem lo. Kan tawngtai te hian kan aw te kan han ti danglam a, midang daih angah te kan inchantir thin. Mahse Pathian chuan chenpui che a duh mai chauh a ni. Nangmah kal tlangin i chungah leh i bulah a awm duh a ni. I thil ngaihhlut zawng zawng te nen a awmpui che a ni. I inchei dan te, i thian kawm thin te, i thil tih lai leh i kalna hmun apiangah tel ve a duh a ni. I thil ngaihtuah zawng zawng pawh Pathianin a ngaihtuah pui thiam che a ni. Engtikah mah a kalsan lo ang che. A thahthlam lo tawp ang che. Thil sual i tih palh pawn a ensan lo ang che. Pathian lakah biru mah la, ani chuan min biruk san ve ngai lo. Engtiang chen a rei nge kan hre lo. Mahse vawiin ni ngei hian malin i awm lo tih hi rintir che ka duh a ni. Malin i awm lo vang. Malin i awm lo vang. Malin i awm lo vang. Joshua bung khat chang kuaah thu ka pe che ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa, i Pathian chu i kalna apiangah i hnenah a awm zel dawn alawm. I kalna apiangah a awm zel ang. Deuteronomy bung 31 chang rawk atanga bung 51 chang 44 chhel tak leh huai takin awm ula, ṭih suh ula, anni chu hlau hek suh u. In hnena kala chu Lalpa in Pathian a ni si a, ti thawn lovang che u, kal pawh a kalsan tawp lovang che u. Wow wow wow! Pathianin min awmpuina kan hriat hian min va ti phur em ti rawh u. Chona pek cheu ka duh a. Pathian chu ka bulah a awm a ni tih hi vawi sawm han sawi chhuak teh u. Pawna ka chhuah pawhin nilengin min awmpui a ni. Ka lo sawi thui mah mah a ni. Sawi rual chu a har tlat mai. Psalm number 39 na chang sarih atanga chang 12. I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ata hi khawiah nge ka tlan bo vang? Vanah han lawn ila chutah chuan i awm si a, Seolah mutna siam ila ngai teh chutah chuan i awm bawk si a, zing thla zarin tuifinriat tawp daihah va awm ila chutah pawh chuan i kutin min hruai ang a, i kut dinglamin min chelh dawn si a, thimin min khuh bo tlat se, ka velah eng hi zam thin ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, Pathian hmun tinah a awm a, malin i awm lo ang. Pathian awmpuina i lo hriat theih nan chona siam sak cheu ka duh a, ka thil hmuh theih miah loh, mahse a awm tih kan hriat si ang te hi thil tam tak a awm a. Vawiinah helai hmunah pawh hian van tirhkoh tam tak an awm a ni tih ka hre thei a ni. Kan thutpui tur te leh tute nge kan va hmuh tum te thleng hian rem a lo ruat fel vek tawhin ka hria. Ka hre bik lo le. Kawppui nei lo tam tak pawh an awm. Enkual ve mai rawh aw. Johana bung 14 ah chuan Isua a lo kal dawn khan a zirtir te bulah nangmahni ah ka awm dawn a tih kan hmu a. Pathian keimahni ah awm ti ru le. Mi in an phatsan che khan in beidawng ve hman thin em? I bula awm tura i rin te khan an kalsan leh si che a. Timothea thawnhnih bung li chang 16 ah chuan Pathian awmpuina chang turin kan theih tawp kan chhuah ve a ngai a ni. Midanga innghat mai lovin a chang chuan midang kan pawimawh lutuk avangin kan buai thin. Pathian tel lo chuan engmah kan ti thei lo a ni. Kan thiamna thu kan sawi hmasak tum chuan tumah rengin min tanpui lo va, min thlahthlam ta vek zawk a ni. Maw chu phurin awm suh se. Hei chu thil dang daih a ni. Mi zawng zawngin min ti thlawn mah se, Lalpa min ngaidam rawh a ti a ni. Lalpa chuan min ṭan a, min ti chak ta zawk a ni. Pathian chauhin a kalsan lo a ni. Wow! Vawiinah hian Pathianin hna a thawk tih ka hria a, nangni pawh in lo dawn ve a, i lo inhawn ve theih ka duhsak a che u. In ṭhutna a thu ngawr ngawr lo khan Lalpa chuan mi a ṭan a, min ti chak ta zawk a ni. Ka duh lutuk he chang hi. Mal riau nia min hriat tir tu te hi lo en ila, mi zawng zawng hian min hrethiam se tih duh vang a ni. Mi in i dinhmun kha hriat thiam pui che sela in duh em? Lu pathum nei ang zia zang a, min en hu hu tur bik ni lo. Ka huat thin chu mi in anmahni anga awm tura min tih hian a ni. Keimah nih ka duh ber, zalen taka awm ka duh ni. Dave-a nen kan inkarah pawh a awm thin. Hemi buaina hi mahse kum tam tak a ral chuan kan ching fel thei mai a. Dave-a nena kan inneih chhunga ka duh ber chu kan nihna ang angin zalenna kan inpe tawn a ni. Dave-a hian ka mize thawveng tak hi a duh niin ka hria a, nangmahah hian mei alh thi thei lo a awm vangin ka nei che min ti thin. Ka awm ang angin min awm tir a, hei vang hian ka hmangaih a ni. A ropui ti rawh u. Chutianga nun ve chu in duh chuan midang hmuh theih khawpa in chet chhuah ve a ngai a ni. Tichuan in haw hunah pawh chhawm nung zel ula, i nunah midang dang mi zia te kha hrethiam zel telin chu kher chu in pawm duh lovin ka hria. Awle, Tita bung sarih hi ka duh hle mai. Mahse a chip chiar chuan ka sawi hman lo anga sawi duh tam tak ka la nei avangin Tita bung sarihah khan Mosia in Krista a a unaute a va puih tum khan amah kha an lo do ta tlat mai a, enge tih i tum an lo ti a, Chang 25 ah anmahni pui tur a ni tih hrethiam turin a duh a, mahse an hrethiam duh lo a ni. Pathianin anmahni tanpui turin a ko a ni tih hrethiam turin a duh a, mahse an hrethiam duh tlat lo. Ka nunah pawh Pathian kohna ka dawn avangin ka thiante zawng zawngin min lawmpui se tih hi ka duh dan a ni a, mahse min lo hnawl zel a, ka hlim ve tehlul nen khan Enge nia i inhriat i ti ve ngawt thei hleinem? Tuin nge Pathian thu i hril thei tih che? Hmeichhia i nih kha min ti luai luai ta mai a. Pathian hnenah chuan hmeichhia ka nih hi ka ti a. Chu chu ka hre loin i ring em ni? min ti ni. Ka thiante ka hlauh phah a, ka inkhawm thinna atangin min hnawt chhuak bawk a. Mi in min lawmpui ka rin tehlul nen khan i nunah thil tha leh thil ropui i tawn avang khan mi zawng zawngin an lawmpui dawn che tihna a ni lo. Min it sik vang te, min sawisel chak vang hrim hrim te pawh a ni thei e. Kan duh leh mamawh nei tur hian midang kan va tihbuai kher a ngai lo, Pathian hnenah kan thlen zawk tur a ni. Chumi nei tur chuan keimahniin tum ve a ngai bawk a ni. I thinlung kha hmun dik taka a awm a. Pathian nen inremna tha in neih chuan midang ngaihdanah buai loin ngai pawimawh duh lem suh. Thil dang ka duh leh deuh mai chu Hebrai bung li chang 15 ah a inziak a, Puithiam lal ber min hrethiamtu ka nei. He khawvelah hian min hrethiamtu pakhat a awm, chu chu Isua a ni. A ropui ti rawh u, ka mize mak tak tak te min hriatthiam pui thin, ka mak bik emaw ka intih phah thin a, midang lakah pawh ka mak bik niin ka inngai thin, mahse ka danglam bik a ni tih ka hre ta zawk a ni. Amen. Vawiin chu nangmah kha in hmangaih teh hmasial vang ni lovin i nihna kha in pawm thiam la, chu mi kha mi chu ka ni lo. Ti lovin, i nihna kha pawm thlap la, i nihna tur tak thleng pha lo mah la, i nun hluia i let tawh loh vang ringawt pawh khan Pathian fak rawh, i tum ram i la thleng em em ang. Inchawi mawi thiam la, hun nuam tak te hmang rawh. Isua chhungte khan an hrethiam lo ve thin a ni. A unaupa te ho khan an zahpui thin a ni awm e. Thu sawi vak vak lo la, thil mak thlen tir turin an duh thin. Keipawh ka chhungte khan min hrethiam lo va, Dave-a chhungte thleng khan min hrethiam lo a ni. Setana hian Pathian kohna dawngtute hi hnawlna hmang hian a bei thin niin ka hria. Hnawl ni aia thilna hi a awm lo. Mi mit hmuhah tling nih kan duh ngawih ngawih thin. Efesi bungkhat chang rawkah chuan Isua Krista zarah ama tan fa a siam tura min lo ruat lawk tawh avangin Pathianin a pawm che a ni, a hmangaih che. Isaia bung 53, chang thum leh chang liah he Bible chang hi ka en lohna a rei tawh lutuk a, tukin zingah ka keu fuh leh a, in rilruah khan Pathianin a thil tih zawng zawng kha ka tan a ni tih lo hria la, kan aiawh tu a ni, chang ropui tak a ni. Ani chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te nei mi leh natna te hre mi a ni a, mi ten an hmuhsit ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a, Keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Min va hre chiang tak em? Chung hmuhsitna zawng zawng chu kan tan tuarin, chung chu paltlang ve turin leh tihchhiata kan awm loh nan a tuar a ni. In hria em? Chung chu kan pumpelh thei reng e. Mahse thudik Bible-in a sawi chu keimah min hnawl chuan min tirtu Krista chu hnawlin a awm a ni tih hi a ni. In hre lo mai thei a, Pathian chuan i bula awm nuam a tiin mi pangngai tak niin a hria che a, i hmel hmuh a ning ve lo a ni. Ka va hlimpui tak em he thu hi. Tunah chuan thlauhthlakna chungchang sawi tawh ila. Lungngaihna ka tih chu thlauhthlak a nei a, inhriat vang a lo awm a ni. Kan meeting tam takah hei hi ka sawi thin. Engkimah hian a bul, a lai leh a tawp a awm tih hi. Bul tanna reng reng chu a hlimawm a, a tawp thlenga kan beih chuan. A tawp a tawpah chuan chhuar pawh kan tifai ta. Ba kan rul zo ta. Ka rihna pawh a tla hniam thei ta. Ka fate pawhin high school an zo ta. Naupang ka enkawl puitlin thei avangin ka lawm i Lalpa. Mahse mi tam zawk hi chu a lai laklawhah kan tan thin avangin hma kan sawn thei lo a ni. A lai tak chu a tha lo ni chuang lovin buaina a tam phah thin avang a ni. Hrethiam zawngin ban han phar teh u. I nih tur ang la ni chiah si loh, hmasawn ve laklawh tawh si, a laklawhna lai takah i awm em? Enge lo thleng zel tur i hre bawk si lo a, hnung lamah i let thei tawh lo a, hma lamah kal ngaihna i hre tawh bawk si lo, a lai takah i tang a, mi zawng zawngin i thil tih lai an pawmpui kher lo ang che. A chang chuan Pathian chu lawng mawng lamah a mu thlu a maw i ti hial ang. In hrethiamin ka ring. Nu pum chhunga kan awm lai ata tawh Pathian kohna kan dawng theuh a, Pathian chuan kan tan kawng a lo ruat sa vek tawh a, chu mi avang chuan eng pawh ti ila a lo thleng kher dawn tihna a ni lo a ni. Pathianin thutlukna a siam fel tawh tihna a ni mai a ni. Pathian chuan nun nuam tak nei turin a duh che a, chu chu a thutlukna a ni. Kan kawng kan zawh dan tur chu thu ah min hrilh a, chumi kawng i zawh chuan i thleng ngei ang. Thil engkim thleng tur hi a lo thleng kher lo thei, a chhan chu Pathian thu a kan kal a ngai a ni. Tichuan a lai taka kan awm laia kan tih tur chu beidawn loh hi a ni. Chumi ti tur chuan thlarau thianghlim emaw thiamna danglam bik neih a ngai lo. Tu pawhin beidawn dan chu kan thiam vek. Khawvela thil ti awlsam ber a ni. A lai atanga a tawp thleng thei tura beih hi thawnthu dang leh a ni. Mi tam tak, nun awhawm tak nei, Pathianin kawng tha tak a buatsaih sak te, harsa an tih vanga a lak loh a beidawng mai te hian keimah min ti hlau thin a ni. Hnawl ka ni, khuaikhem leh thlahthlam ka ni. Miin i hma takah ka nun chu a nuam a, ka suangtuahna te a thleng kim tawh a, nun tha tak ka nei a ni. an tih chang ten fair lo i ti thin ang. Pathian khawngaihna in fa pali ka enkawl sei lian ve tawh a, a va lawmawm em. Ka pasal nen kum 47 kan innei tawh a, buaina tam tak karah ka fate hi thlauhthlak ve ka duh em? Fa pali zinga pathum te hi chu an pangai loin ka hre thin. Enge inawmzia hi tiin ka zawt tawp thin. Ka fate pahnih phei chu kan inchhuahsan a hmun danga an awm hran theih hi ka ring lo bur. Mahse tunah chuan pakhat zawk chu kan ministry a CEO a ni a, pakhat teh zawk chu tuna min enkawltu ber hi a lo ni ta a ni. In fate tan beiseina a awm tih hi hria ula ka duh a ni. A chang chuan fe enkawl hi a khawhar thlak chang a awm a, a chhan chu in fate khan thil an dil che a, aw tih chhanna an beisei laiin Aih tia i chhan te a ngai thin. Nu tha tak nih dawn chuan kawng kawh hmuh kha i tih tur a ni miau si a. Mahse tunah chuan i ti tau a, a be duh leh si lo che a. Khawhar thlak chang a tam thin a ni. Hruaitu nih pawh hian mi zawng zawng an ti lawm thei lo. Thil theih lo a ni. Eng thu pawh sawiin eng hla pawh sa mah la, midang chuan hla dang sa la tiin a lo hrilh ve leh bawk che ang a. Mi zawng zawng ti lawm i tum chhung chuan I nun zawng zawng a buai anga, i rilru thlengin a buai nuaih nuaih mai dawn a ni. Thil pahnih tih tur kan nei, Pathian ti lawm la, i thinlung duh zawng tih ang che, midang tih lawm i tumna lutukah khan i mizia i hlauh thei a ni. Khawharna hi chi hrang hrang a awmin ka hria a, he khawvelah hian lawmna a khat mihring aiin mi khawhar thei tak tak kan tam zawk awm e, vawiinah chu chu hneh ka duh a ni. Mi in an ngaihsak loh vang che emaw an pawm loh vang leh an thil tih ṭawmpui loh vanga lungngai taka vak kual mai mai lo turin ka duh a ni. Isua kha Kraws a an khen ve khan phatsan niin a inhre ve tho. Ka pa, ka pa, engah nge min kalsan? a ti hial a. Pathian khan a kalsan lo tih kan hriatpui a, keini pawh min kalsan lo tih kan hriat ang thoin a chang chuan kan bula a lo inlan loh chang pawh a awm ṭhin. A nuam hauh lo ti rawh u. Gethsemane huanah lungngai taka a tawngtai lai khan zirtirte khan darkar khat pawh an tawngtai pui thei lo a nih kha ti rawh u. Juda Iskariotan a phatsan a, Peteran a phatsan bawk a, khati chunga thil tum a hlen theih chuan keini pawn kan thei tur a ni. Khang zawng zawng kha kan tan a tuar a, nun tam tak kan neih nan leh hnehna changa kan dinchhuah ve ngei theihna turin Isua khan a tuar hnem a ni. Mahse vawiinah khawiah nge a awm tih ngaihtuah ang u, a tawp a thleng a ni, a kin ta tiin. Pathianin keimahniah hian in tana tangkai tur nia a hriat chu hmang sela, i nunah khan a tawp ka thleng ta i tih theihna turin. Kum 47 lai Dave-a nen kan innei hi ka lawm a ni. Mihring inang lo tak kan ni a, kan hlim reng bik lo chung pawhin kan thei a ni. Amen, kan thei a ni. Hmanah mi pakhat nen kan innei a, Hmel tha tak mai, mahse phakar leh dawt sawi hrat lutuk, that chhe deuh mai, mahse duhawm reuh tak mai, duhawmna chu a inthlak hma lutuk tih hi in hre ve tawh em? Chu chu kan pal tlang a ni ti rawh u. Mipa pawh an bang chuang lo, hmeichhe hmel tha leh chhe loin an bum vanga tal chhuak thei tawh lo an awm ve tho a ni. Hmeichhe naran Pathian ring mi nei che a hlim zawk ang. Tichuan chu pa duhawm mahse tlak tlai lo tak nen chuan kan innei a. New Mexico ah kan kal a, motel ah kan thleng a, ani chuan nilengin a leng bo va, kei chu ice cream ka ei zan tin a, ni 30 chhung khan pound 30 in ka rih belh phah a, ka khawhar vangin, i khawhar chuan ei turah inhnemna zawng suh, Pathian thlamuanna neitu hnenah kal rawh, bazar ah hnemtu tur zawng suh, Pathian pan mai rawh. Amen. Darkar li vel daih sawi tur ka hria ang. Tichuan chu motel ah chuan kar hnih kan cheng a, zan khat chu a lo haw reng reng lo mai a. New Mexico ah chuan min hnut chhiah tawp mai a nih chu. Kum 18 chiah ka ni a, pawisa hman tur pawh ka nei lo va, ka hmelhriat te ka be kual ringawt a. Bak 80 hi bus ticket man atan min lo thawn a. Ka nu leh ka pa ka be ngam si lo a. A chhan chu thil thleng tur ka hre sa a, ka pa lak atanga thil beisei chuan rulh let a ngai zel si a. Tichuan Oakland, California ah chuan a ngai te bawkin min hnutchhiah leh a. A hma pawn a bum tawh che a, tinge i la zui zel min ti mai thei. Unau te u, min han hrilh teh u. Min ngaidam rawh ka tih palh a ni. Ka hmangaih che chance vawi khat chiah min pe leh rawh tiin a rawn let leh a. Vawi engzat nge chu chu thleng tih in hre chak lo zawk ang. Nau ka pai laiin min chhuahsan leh a, hmeichhia kan thenawm lawk ami chu ka luhkhung ta a, nitin hna ka kal dawn apiangin an pahnih chenna in chu Tlan pelh a ngai thin a, a fa ka la pai zui, nun khawhar leh thlauh thlakna nun, eng pawh tih tum a, kal tluang thei si lo nun ka hre ve a ni. Mahse hete hi ka awm e. Heng ka chanchin zawng zawng ka sawi chhan chu ka nun laklawh kha kal pelin hmasawnna nen hete hi ka awm e tih hrilh cheu ka duh vang a ni. I tanna lai tak kha hriatpui lo che mah ila, ka fapa a pian khan zanah damdawi in ka chhuahsan a, ka pasal pawh pawnah a lo awm ve a, a fa a ni lo tia phat a duh a ni, mahse naute khan a chhun em avangin a ti ngam chiah lo a, ka fapa David nen chuan kan chhuak ta a, kalna tur ka hre lo, hawna tur ka nei lo, enge tih tur pawh ka hre lo, chenna tur nei lo khan hun rei tak ka awm ve hman a ni. Naute neih a hnaih tawh avangin hna ka bansan ta a, ka pasalin min enkawl theih tak si loah chuan midang min ngaihsaktu tur ka nei lo. Thlauhthlak nih awmzia ka hre ta, ka sam siamtuin min la lut ta tawp a. Naute ka neih hma chu amah leh a nu bulah chuan ka cheng ve a, khawharna pawh ka tawng hnem tawh. Tun thleng hian mak tia ang phuau chungin ka la ngaihtuah thin. Pathianin khatiang ni thla leh kum zawng zawng chhunga min hruaina leh tuna ka dinhmuna ding tura min hruaina hi mitin tan beiseina a awm a ni. A lai laklawhah bansan reng reng suh. Pathianin i tan kawng a buatsaih a ni. Chumi chu eng anga sual hnathawh pawhin a laksak thei lo che. Beidawng lo la, i tih tur chu ka kal tlangpui dawn a ni tih mai kha a ni. A hnuai lamah kal lovin kal tlang ang che. Bible-a mi chi hrang hrang te hi ka ngaihtuah thin. Josepha kha khuar khurum atang lal inah a thleng thei a ni. Mosia pawh khan a lai atang hma a sawn a, nizan a ka sawi tawh ang khan a tlansan tawh hnu Aigupta ramah a kir leh tih kan zir a. Mahse a nunin Pathian kohna a ti hlawhtling a ni. Ka tih tur ka zo ta a ti thei a ni. Abrahama pawn a in leh lo zawng zawng kalsan a ngai a, a chhan chu Pathian mi duh tak, a mit tlung zo awm chhun a nih vang a ni. A tirah chuan a khua a har ve tho a ni. Lo ngaithla teh u, Pathianin i nunah thil tih duh a neih chuan khawvel nen in inzawmna atang hruai hran che a duh thin a ni. Ka hrilh ang che u, khawharna avanga thi mai turah i inngai a, mahse tumah rinchhan tur i nei loh chuan Pathian leh nangmah i inhrechiang dawn a ni. Ka khua a har tih ringawt te kha bansan ila, kan khawhar avanga thutlukna dik lo siam te bansan ila, kan nun tichhe vek theitu a nih avangin chu chu bansan vat la, i tih loh chuan a pawi ang. Lalnu Estheri pawh kha a khawhar ka ring a ni. Nula la naupang tak niin thil tum tam tak te pawh a nei ve ang, mahse Pathianin chu chu a rawn tih danglam sak ta a. Chu chu ti suh, kha kha ti suh. A hlauhawm hmel a ni. Estheri khan hnam tam tak a chhan him thei ta a ni. A lai atanga hmasawn a nih avangin thlamuanna Pathian a ni. Pathian atanga thlamuanna dawn dan hi reilo te sawi ka duh a, tukin khan ka ngaihtuah a. A dawngtu nihna hi a ni. A dawngtu leh a latu chungchang hi ka zirtir thin a. Damna chu i chang em? Pian tharna i chang em? Chhan damna i chang em? tiin ka zawt thin. Chung chu ngaihdan tha lo tak a ni. Pathian fapa ni tur khan thil tih theihna a dawng a, chhan damna leh ngaihdamna kan sual laka ta kan dawng a ni, kan dil ni lovin. Awle, ngaithlatu duhawm tak tak te in zavai chungah Lalpan a tharin malsawm cheu sela, Thlarau Thianghlimin awmpui bawk cheu rawh se. Amen.